1995 khan Chilean biologist Doctor Daniel Torres chuan Antarctica-a mammal cheng zat hi hriat tumin Cape Siref-ah khuan census a la a. Chumi pah chuan nungchate tana hnawksak em em plastic a chhar khawm lai chuan rala volcanic lungkharah chuan lungvar danglam tak hi a hmu ta a. A han enfiah chu mihring lu ruh a lo ni reng mai. Zirchianna atangin he lu ruh hi hmeichhe pakhat, Southern Chile-a cheng thin a ni tih hriat chhuah a ni a. A thih dawn hian kum 20 bawr vel chauh upa a la ni. Tichuan kum eng emaw zah a liam leh hnuah scientist te chuan malpui ruh hmu chhuak lehin hmeichhe lu ruh nen hian hmun khat ami a ni tih finfiah a ni a. He thil hmuh chhuah hian Antarctica history hi a thlak danglam theihna lai a awm tlat mai. Antarctica-a sealer ho kemna thinah hian engtin nge hmeichhe lu ruh hi a awm daih theih tih chu mi tam tak sawhna a ni a. Kum sangkhat zariat chho bawr velah kha chuan sealing trip-ah hian hmeichhia hi an tel ngai lo. He hmeichhe lu ruh an hmuhna chheh velah hian thil dang han chhui zui tur a awm ang. Lehkha pawimawh leh hmanrua ang chi te hi hmuh tur awm lo va. Rin dan chuan khawvel ina Antarctica a hmelhriat hma hian Chile a cheng te ho hi he khawmualpuiah hian an lo chuangkai tawh a ni maithei an ti a. Hei hi Antarctica ruhro awm chhan sawifiah dan awm chhun a ni. Antarctica ah hian scientist te chuan hmasang meteorite them an lo hmu chhuak tawh bawk a. Rin dan chuan he meteorite hi kum thluk leh ding awn li vel zet a upa niin sikei sen atang lo kal hi ni ngeiin an hre bawk. Kum 1996 khan NASA scientist te chuan he lungah hian chemical hnuhma dangdai tak an hmu chhuak a, hmasang Martian organism emaw vel hian an hnuchhiah a ni maithei an ti. Hetih lai hian an han zirchian leh deuh hnu chuan carbon a hausa em em he lung hi nunna neina a siam a ni lo tih an hre leh hnuhnawh. Hun liam ta a sikei sen a la hnawng that lai khan space rock lian tak chuan sikei sen hi dengin lungnawi te chu space ah hian a invawrh chhuak a, tichuan khawvelah hian a lo tla lut ta a nih an ring. Khawvel a lo tla heng Martian meteorite thil ken tel atang hian tun hma lamin sikei senah hian tui a awm thin tih a hriat theih a, nunna erawh a awm ngei a tih finfiahna a awm lo thung. Antarctica tluka meteorite hmuh tamna hi khawvel hmun dangah a awm lo va, hetih lai hian pyramid a awm em hi chu i ring lo mai thei. Han en mai hi chuan pyramid ang tak a ni a, marawh chu hei hi tlang pangngai niin Ellsworth Mountain bul velah hian a hmuh theih. Ellsworth tlang hi Antarctica ah chuan tlang dung sang ber a ni a, mel 250 vel zet a thui a ni bawk. British Antarctic Expedition te chuan he tlang mak danglam tak hi hmu chhuak hmasa berin The Pyramid tiin a hming lem an phuah a. Pyramid a ni tak tak em tih chu mi tam tak zawhna a ni thin. Tun hnuah scientist te chuan tlang pangngai satliah a nih thu an sawi a, pyramid pian hmang hi a pu ve mai chauh zawk a ni an ti. Paleontologist te chuan Antarctica ah hian Loch Ness Monster ruh chambang ni awm tak hi an lo hmu chhuak tawh bawk a. An han zir chian hnu chuan dinosaur hun laia mi plesiosaur ruh ro a ni tih an hre chhuak. Hetiang ramsa hi a lianin a lu atanga a mei hmawr thleng hi feet 36 thleng a sei te ni theiin electric ban nen hian a sei zawng a inang vel ang. Plesiosaur zinga chi khat te hi scientist te hmuh chhuah tawhah chuan a la lian ber a, ton 15 chuanga rit niin saipui pahnih rih zawng nen hian a inhen vel. A ruh te hi Seymour Island, Antarctica ah khuan kum 1989 khan hmuh chhuah a ni a. Zirchianna atang chuan a puitling thankin tawh niin mass extinction thlengah khan hetiang chi ho hi chu an mang fai ta a ni. Antarctica hi tun hma lam kha chuan vur hian a bawh ngai lova, hmun hring ni thinin kum makta duai 56 liam ta te kha chuan Sahring ei chi sava lian tak hi a awm thin. Fit ruk vel a sang niin sakei pak nei rih zawng vel a rit a ni bawk a. He khawmualpui vur hnuaiah hian ramsa dangdai deuh hmuh chhuah loh ruang hi a la awm nual mai thei. Antarctica ah hian ramsa ke hmawr zum leh lian tak an lo hmu chhuak tawh a. Hetiang sava ke hi ni ngeiin an hria. Seymour Island-a Ypresian Age rock atangin an lai chhuak a, kum mak tuai 40 atanga 50 vela upa an ni tihna a nih chu. Terror bird tiin an ko va, a scientific name chu Phorusrhacidae a ni. Sava ni mah se a thlawk thei lo thung a, an thlawh thei loh aiah hian an tlan chak em em thung. Kum mak ta dawi tam tak chhung chu hetiang sava hi South America ah khuan an cheng thin a, a hnuah Antarctica ah hian an cheng ve thin tih he fossil hmang hian an hre chhuak. Tun hma lam kha chuan South America leh Antarctica te hi a inzawm a, ramsa te hian khawmual pahnih hi an kal pawh zung zung thei avangin heng sava thenkhat te pawh hi Antarctica lamah hian an pem thla a nih an ring. Antarctica ah hian ramsa leh hnim te hi an awm ve mang lo turah kan ngai mai thei a, mahse hei hi a dik lo. Penguin te hi an tam in, tuna penguin ang chi ni lo. Fit ruk zet a sang penguin hi an cheng ve thin. Emperor penguin te hi tuna Antarctica penguin species lian ber an ni a, tuipui fit sangkhat zariat a thukah lut theiin minute 20 chhung zet thaw la lovin an awm thei bawk. Kum mak ta duai 38 kal ta kha chuan mihring tiat zet a lian penguin hi an awm thin a, fossil atang hian a tak ngei a ni tih a hriat theih. Tui a cheng nungcha te pawh hi an lianin giant squid chu sawi loh, colossal squid te phei hi chu feet 40 an tling a, an mit len zawng ringawt pawh hi dinner plate tiat vel a ni. Killer whale tia kan hriat orcas ho hi chu a huho a sa pel thin an ni a. Seal, sangha leh whale te hi an bei deuh ber thin. Antarctica ah hian plants te tak te te, entir nan moss leh algae te bakah Antarctic hairgrass leh pearlwort te pawh hmuh tur a awm a. Khawvawt tak karah heng plants te hi thi lovin an nung thei tlat mai. Mi thenkhat chuan Antarctica ah hian ice wall lian tak a awm avangin khawmual atanga mel 311 a hla thleng chauh hi a kal theih an ti thin a. Mahse hei hi thu dik a ni lo. Antarctica hi thlawhna lirthei leh scientist te ngei pawh hian ke in an lo fang tawh a. South Pole ah khuan research station awm bawkin intik lai pawhin luah tu an awm. Vur bang ice wall an tih hi awm chu awm ngei mai a, tui chhunga vur tlang rawn lawr chhuak inpharh tuai hi a ni mai. A nihna takah chuan hetiang hi ice shelf an ni a, vur tlang chhah leh lian tak khawmual atanga tawlh thla niin tuipuiah hian a tawlh lut a, marawh chu khawmual nen hian a la inzawm vek tho. Antarctica vaukam hmun lia thena hmun thum vel hi chu hetiang hi a ni a. Chuvangin duh duhna lai atanga khawmualpui chuan kai tum hi a theih lo. Antarctica station hi khawti tak te te ang hi an ni bawk a. Electric, boruak lum siamna, tui tih thianghlimna, eitur dah thatna leh damdawiin te chenin a awm ve vek. Station lian ber McMurdo ah hian nipui lai chuan mi sangkhat chuang an cheng thin a. Fire station leh gym te thlenga awm bakah pawisa fai hi an hman ve tho vangin pawisa lak chhuahna ATM booth te pawh hi an dah vek bawk.